pa le fa pa le tharau thiang lim mingin amen ole voinia sokom hoi hotin helaya family commission in thusawi kan nei do na ama saberin sokom thuai tu te chunga lom thu ka soi ani ole pathian thu ilo ngai thang u apostol te thilti bung som ni chang som ni pariat atang hian Kohhran thu soi nei lo ngai thang u pathian Kohhran afa pathisena lei chu chom turin nangmani le in beram te tan fim khur u tharau thiang hlimin an chunga ho tua ada cheu hi ka kal nuin ching ni kol te in zingan lo lu tanga beram te chu an zual wang ti ka khria e in zinga mi nge po hi zirtir ho te zirtir na dik lo zirtirin an hne na pakai turin an la hne ang cheu hei hi pathian thu ani pathian hne na lom thu chomro se lekan thu chiara tang khan thil chiang tak oma chu kan bible me point pathian Kohhran athi afa pathi se na lei ati khami chung chang kha kan soidon ani Kohhran hi mi hring te hian kan din ve thei reng kan bible hian chiang em in a soini mani du dan dana lo din ve mai tur nge kan nia pathian in a din hi kan ring jok tu khovel pian tira ta voi ni thleng hian mi hring ngai dan langai reng lo pathian chuan ki mani phua chopa kan din hi apom don lo ti kan hria ta tha awang chu thuthlung lui huna po an pathian biak dan turte halralin thoya ama hne nan hlan turte zong po ami siam te ami hring siam te ron ngai aman rimruat na siam zok mai thin ani ti kha kan hriat apoi moi ka hria tin Kohhran hi fia zo ka kan hriat theina tur tan chuan thuthlung lui huna nowalong kha kan enangai engati nge pathian in nowalong kha man ruata na man kan ti chuan thi na ta boral na ta ami than bik te chan chuana tan man adu ni pathian le mi hring te kan lo in mel mak eden huana tang kai lo in mel mak nu khan pathian chuan in min mangai na la bo thei lo amaro chu thoi lo na suala kan tluk miaw awangin kan chunga lung oi kim thei lo ni chumi ni awang chuan tuilet mangin nun na tho pai to zong chu ka ti boral dona ni ti tamai sia Genesis bungruk kan chiar chuan nowan he na nowa long tuk ro ti ta ni nowa chu pathian mi takania pathian ne na in kom thin ti bible a kan mu chumi ni awang chuan ami man ami te chan chuan na long tuk tu ra ta na mang ta ni thutlung thara pitera manam che kan ti chuan thutlung lui huna chuan nowan he na long tuk turin ti ta atuk tangat na te atuk chung po rei ni kumza le som ni vela tuk ne khiatani ta chuanin han tuk zota pathian chuanin nun na tho pai to zong ta tuilet mangati boral tumsi a nowan he na chuan nowa I chung te zong nen longa lut ro le tita an lut ta ran sa chi thang a chi tha tur in kop an kop puite nen theu lutil bok ro ti le a lutil le veka ai ei tur zong tuilet tina achim chunga in ei tur zong te longa seng lut vek ro tia an seng lut le veka ti chuan ni tam tak tui chunga lenga ni zathum somruk le pasari lai tui chunga leng ni chuti lai chuanin tui phone mu mal lo khana hlap pop popa nasa takina len phar kwal vel nowa khalong khal thiam ani lo ma se kha long khal tu kha pathian ani tlat chandam tur te chu longa om teng te chon boral long na turin lalpana venga chu long cho kai hnuaia tuilet hun chu zong khana veng thlatani ti chuan tui le ta lo re a chandam tur te chu ararat lang moi taka chuan chom tir ta
a chan dam ta chu long chuang chuang reng chu boral anum lo chu chuan nge ni lo en tir lo kan ti chuan thu thung thar huna chuan pathian ama Isu Krista nge in Kohhran ron din dona chu Kohhran chu chan dam na long ani dona chu chan dam na long a chuan chan dam tur ten chuang tur ania chu long chuang te chu lalpan na chan dam dona ni a thu thung le a thu nung mangin en kol dona ni ti nani khong e pathian a ti hi mi ka zot zeu thina then ka ti chuan ram tin an ti then ka chuan van an tia an rin dan an soi tlang pui thina amaro san soi kha dik lo ka ti reng lo adik ber zo ka chu pathian chu a thua a oma a cheng thi a thua cheng thin pathian ani a thu aya hla ngai lo wa a thu aya hnai khom ngai lo a thua chia ading thi chumi ni wang chuan pathian thu hi ti boral thei ni lo chun han te tak te po boral ai chuan le van a boral ang ti tu khani chumi ni wang chuan a thua hian adin tlata wangin eng tin nge Kohhran kha ama thum hanga lo din ta min tunge ni min ti azir tir te zo khan then ka chuan in Elizan in ti chen tia then ka chuan in zol nei baptist tu zo hanan in ti chen tia then kat ve thung ero chuan in zol nei tu emon ti chen tia ani nang nin tunge ani min ti ta isuan peteran Mesia ini tia pathian nung fa pa chu ni tia Peter nang maril rupuak chua kami chang ini lo kapa vana min akil am chen ni chang zo kani ti na lung oi te em arin na mu khan ro pui tia pathiani chumi ne wang chuan kha khia tir na pathian na tanga adon kha Isu Krista chuan a hlut em za saka Peter ini to ang Simon tu na tang chuan Peter ini to ang he Peter chunga hian ka Kohhran ka dinanga mit hi khokul kong kha te chuan an ngam lo wangati chu chenge om zia thi nai na ngam lo wang in thau le zel don ati na ni chu Kohhran om te chu van ram cha bi te ka peng che ti chung van ram cha bi te chu nge kan ti chuan sakrament pasari a Kohhran a hung tlat na Kohhran ban pasari poimo em a Kohhran nga chana ada ho hian ni leyen puar chu vana ka puaranga leyen phel chu vana ka phelanga ti chung chu nge kan ti chuan sual ngai dam na thu nei na a pe nga la ni chumi ni wang chuan a Kohhran din dan hi chiang em a kal sual thei tur hian Isuan Kohhran a din lo Kohhran a kal sual ti tu chuan Isu a kal sual ti na ni a thua cheng thin pathian ni ke ni mi hring te na kan va bei ve mai chi ni lo chu wangin a Kohhran din he chuang em a ka Kohhran tin a soi nge ni chu tiang bokin thina nia tho nu tho chan ni chol kar ni masa bera khana zir tir te pindana in khar khip tlata no mazuda mi pui ten hlau lai khan an hne na Isua lo lang ta a in chunga thamwan nomro se pa in mitirang pokin katir cheu hi tharau thiang lim nei ro tia chu mai chulan lo nan chunga thoa ramtina kalula chanchin thai phil ro tu sual point ngai dam ka ngai damang tu sual point ngai dam lo chu ka ngai dam lo nga thita enga tingen chunga thok kher pathian tho chu nun na ni he sual khovel sual a thito te pon nun na kan nei na turin azir ti te chunga chuana thoa sual a thito te nun na pele thei turin ati tu sual point ngai dam ka ngai damang tu sual point ngai dam lo ka ngai dam lawang ti in sual puan na sakrament chu adin ta ni sual puan na sakrament ti chuan chu Kohhran chu amai na soile a mathai bung som ni pariat kan chia chuan ke kum khwa in khovel to thleng point in hne na kom zelang ti ta Isuan do ta soilawang khovel ala top lo ala om zelani a sakrament thiang lim bang te no ma a sakrament nung hian a chen chila chu wangin Isua hian do ta soilawang
Kohhran na din lai tang to khana Kohhran ya mangai ma chandam na longania ram tiam lampana min suai tu Zion thar min mutir tu le Jerusalem thar min suai theng tu rani van ram min suai lut don chumi ni wang chuan ani azir ti te hena ke kum khwa in khovel top theng point in hena kom zelangati a Kohhran hena chuan a thu hela sut lo chu wangin he Kohhran thei to pa be ya a chetin reng be tu te hian Isua Krista hian nen be ni chu chang chul ani lo ama mingin sim na thu le sual ngai dam na thu Jerusalem khwa thang atanin nam tin ne nan filang ngai te u pa thil tiam chu in chunga karon tir do ne chung lama tanga thil ti theina ina thua ma lo chu chang khopu ya hian reng ro ti ta enga tinge chu tia ti kan ti chuan pathian tharau thiang lim mangin ron pathian tharau thiang lim ron tir do na chu chuan a polanga a Kohhran ta na chan chin tha thil thei turin chak na ron pedon ani har na ron pedon ani thil ti theina ron pedon ti chuan Jerusalem khwa chuan anom taringa asoyang nge chuan an vana lo na tanga ni som nga na chuan Pentecost nia chuan tharau thiang nim choron tirta tharau thiang nim chuan ami te cho Polan hlim me man rak nuai nam som le pangalai mai chuan an ma ni tong thewin pathian an fakani asia piang an lo tlan khoma ral khata tang chuan tong som le pangalai han rak nuai chu tong riat lo mati tur khop khan arab thla kani chu mi tharau thiang nim na ron pol nu chuan adi Krista chan chin tha hi ram tin a fil tura Jerusalem atanga an chuat tak chuni an mani chi pui te theu ne na chan chin tha puang tur chuan an wak chuak ta ani Jerusalem khwa tanga tanin kovel nam tin a chan chin tha fil tu tur pakhat chia Kohhran Isua na soya chu voinia Catholic Kohhran chia hi ni Kohhran dang zong i khoi lai ngen pian naram ti kan en chuan Europe rame mo America rame mo khoi lai mon Jerusalem atanga tanin nam tin hena chan chin tha filang ti zinga khan an tel lo ni chu wangin helai hi ngun te wa kan ngai tua angai hle ani ti kha kan ria ta tha tin he Kohhran hian ti du da na tua na se me ma Isua dam lain judami te farisai te sadukai ten Isua man tumin thei to pinan beya an ve a chetin reng an bel reng ani chutiang bok chuanin Isuan Kohhran adin nuwa hele ya chan dam na thu teron khil to nuwa a ai o kal turin a zir tir te atir chuak ta pain ke mitirang pokin kat tir cheu hi atiani pain Isuaron tira Isuan a zir tir te atir chuaka azir tir te chuan nam tin chitinan kala mi sang chu zir tira ten siama bishopa te father puithiama ten siam ta zela khria kan thi zela chumi mang chuan voinia po hian kan mading kan puithiam te hi Christian thunei na pe kal zel khriak thi puithiam te kha annani ti hi kan khriat athani tin kan Kohhran hi arilem ema tun mai suan he khovel la chua san nu he khovel a chan dam na te ron tho zo nu khan ti du da na tur don chawa nasa takin aturani mithiang lim Polan ta po kha edi som thum le paruka khan Christian soi sa le ti du da reng awak ani khang atang khan ti du da na sa ti kan thria sarkar dik lo chuan Kohhran ti du da na kha sa khati Christian ti du da na kha anase em thinani ti ka kan thria ta tha khatiang in ti du da na chou reng ma sila anasat zual lai chu edi somruk le pali khani Christian te chu rom khopui hal tu an pu ta sia kaisar ni ro chuan in thei na se me minati du ta Christian te chu laina na nei reng lawina khal khoma sakei te le sakol rang se tira ei tira tam tak te chu thir lingin an te pa tam tak me an hala thi na chi rang an mat chon khati lai zong khan enga tinge he Kohhran hian chu tiang ang ma chon thei kan ti chuan he Kohhran nei tu Isuan pui tlatani le zir tir mirino mem thi ngam ho khan an pui tlatani
chu mi ne wang chuan ti du da na khan ma chona chuan in ti du da na chu kal chho ze la ma ro chu he Kohhran hi mi ngala nei lo ni ta chuan an tia ke ya khuan Peter hi bishop ma saberani a chu mi zo nuwa zirtir Johanna hi ni le a chu mi zo nuwa chan Ignatius ni le a khati lai khan Krista chan chin tha hi dar zaw em to rom lal ram zong zong a khil dar lo ni to rom lal ram kho zaw em ma voina Europe ram kan ti zong zong deu tho ko ni Asia lam ram tam tak te ni a he ti lai kho chak lam thleng hian ani a kho vel pum huwa pa ngai ni thi khati lai kha chuan chu zong zong chu lo huam ta ka wang chuan nam tin chitin an lenga mi hang ni ngawan leng veka a tua mai po khan lena wangin huap zo Kohhran ani hi a he Kohhran chun ti thina chu mi ne wang chuan in khom puya edi zale pasari khan mithiang nim Ignatius of Antioch kan ti chuan khom pui ma chuan he isuadin Kohhran hi Catholic ti ni vuang u nam tin chitin kan lenga nam tin chitin te local khom mi hang mi ngole thip mi dang eng ma thiar si lo nam tin len na Kohhran ani wangin huap zo Kohhran Catholic ti ni vuang u ti in Catholic Kohhran ti alo ni ta ni ti du da na chu kal chho ze la he Kohhran hian in hoi sen em in ma chon chho thi na heng ti da hun hi re em ma e di zathum le song pathuma Edict of Milan sa kho zalen na puan ani ma zong kha chuan ti du da nei Kohhran hian ma chon ani khati chung zong khan khoya nge engtin nge nia an lo ma chon thei ti kha ngai to thama tling ani thuro chia bu tangin pathian le thuan thria a tam tak chu le kha phek ni lo le kha hemi nim lai pui pui aten zia kan ni na lai pui pui ate khatiang khan an lo wong chho tang amaro chuti tu ta nan hoi khan tam tak chu hal ral sak kan ni ma se chuti chung chuan pathian ni nom pui tla ta wangin thuro chia tam tak ba ka khang sia kan von tam tak te kha awaya hal ral ni lowin pathianin alo von him sak zela chumi ne wang chuan Bible te poi kan nei thei chho ta ni Bible tia ma khan he Kohhran hian Christian te kha kum za thum chuang lai mai kha ti du da na ma chonin le kong sang a se om tam tak tuarin alo suai thleng chho to ni Maxim Tresa hun lai te pei ka chona sa em Christian ti du da na kan nula tang valte ani ni tin mai nan liam rui mai ni arab hian arab tha ka khati lai khan milu somli le pani lai mai Christian te atha te lu phei chu kot chua tan nge nge ni Christian te hian heian lawanga thi ven lawanga chu wang chona in pevek mai ngati ma se ni reng lo pathian tharawin ati chak ami te chu om pui thei to pan chu azel thi khan lau reng lo chu wang chuan in khang ti du da te khan ma chona ti du da na sang khan ma chona lalpa nen theng turin an hun an pe mai zo kani tin trazan disya sateng te lalrap thak le ti du da na satak ti tu ania ani phei hi chuanin rom pathian le amalim ma a chibai buk lo kha chu a chin chia tha zen ani ati dana phei chuanin khamilal male rom pathian ma a thing thia chibai buka in hlan na nei zong te kha certificate ta pe a khang certificate pe zong te kha chu ti du da na hoi khan him thi amaro chu Christian te chuan lalpan phat thei lova at nungan zui Krista chun phat thei lova chumi ne wang chuan kha certificate nei ai kha chuan thian thang zo ka chumi ne wang chuan an han chui chianga khatiang certificate nei lo kha chu an that tamya mai ni heti du da hun chung hian Catholic Kohhran hian pop somni le pariat lai hi kan sun ani ti du da na hnuaia an mar tarani chutiang chuan he Kohhran Krista Kohhran din hi thei to pin ring tu te kan pui thiam te apostol na chun zom tu ten thei to choin an lo hum him tham sa mani ti kha kan ria ta tha ani he Kohhran hero pui ne em chu mi thiang lim hi asang tel cher chuak to a enga tinge he tianga cher chuak thei kan ti chuan pathian tharau thiang lim rom puya he Kohhran chung en thil mak tam taka theng cham chia ma se heng lai kan om narama tang hi chuan kan han hu phak lo mai ni ti chuan
he Kohhran hi local chho ze la ti chuan ti du da phang choron ma chon chho ta a area hovina area zirtir na chuan pa fa pa tharau thiang ni man ma se pa chulal bera fa pa ina dota tharau thiang nim changel thuk vel ani ron ti a chung teng te chu Kohhran chuan zirtir na dik lo ni ti in na satakin dawa ti chuan nisia khompui council of nisia di zathum som ni le panga khan he zirtir na dik lo hi alo nol to ani ti chuan zirtir na dik lo dangaron lang le ta nestorian zirtir na alo lang le a nestorian zirtir na chuan pathian fapa minunga oma mari fapa hi man ruwa mang chawani anron ti le ta chuti angai dan chu mitam takenan zom le tarui rui moya chuti lai chuan he Kohhran Catholic Kohhran hin na sa takina do le ta a ti chuan council of efasa kumzali som thum le pakhat khan council ma chuan he zirtir na dik lo hi alo non fit hale ta ani ti chuan muang te ne mo he Kohhran he kaldon kan tia siom tam takatura ti du da na tam takatorba ka zirtir na dik lo tam takiana bom ve reng ani chutiang zirtir na dik lo filfia reng in an buaya zirtir na dik lo khami puinan zui zelang ti lawin thei to pan chua thina chuta original zirtir na local le a mi sing taksa main tharau hi dai to he tharau hi chu asal tan na mai nen ron ti le ta sem mun tor na po hi chatuan na ta na ni lo hun rei lo te chunga tan ne ron ti le ta chu zirtir na dik lo chuan mi ngai da na ron so son le tawak maya sem huna chu tiang anga tor na rei don lo chuan tin khovel laman tlan ne na sani ta chuan Kohhran chuan thei to pa chua le ta abei le ta na satakin chan chin tha khila chung zirtir na dik lo te chu ne tumin thei to pina beya council of Chalcedon khompuya di zali somnga le pakat khan he zirtir na dik lo original zirtir na hi alo nol fit hale ta ani zirtir na dik lo chu alo chuak chho zela adangaron chuak bel zela ti chuan lucidesa zirtir na lo chuak le ta a chu lucidesa zirtir na chuan pathian in van ram kai tur aruat lok veka van ram kai lo tu frem hun kal tur por ruat lok veka van ram kal tur aruat in ni chuan in kal mayang van ram kal lo tur aruat in ni ro chuan in kal lowam kan thil thatin omzi omlo suali tiani ponti mai ro i chan dam na kha bo thei lo ron ti ta ni chu zirtir na chu voi ni theng hian lo om ta a Roman Catholic chuan chu zirtir na chun na sa takin do ta thei to pa chuwa ta abei ta tang ani chu zirtir na dik lo chuan pathian me la chezong ina lan tir don ne phesi a ti chuan sinot khom pui di zanga som ni pakwa nei chuan he zirtir na dik lo helo nol to ani amaro chuan na kal zel si a thei to pin Kohhran chuan abei chole ta zela tent khom pui sangka zanga somni le pasarian ne khan he zirtir na hi alo nol fit hale ta ani lucidesa zirtir na hi apoi khop mai voinia Kohhran thang lo pian chuana bulin chan na lo ni a di zanga somni le pakwa khan lo nol to ma se kathikin azirtir na pom tu ten lo lakal zel si a chumi mang chuan zone Calvin point The Institute of Christian Religion ti ati chua sangkha janga som thumpa rukami po kha he zirtir na be chan hian ani chan dam na bo thei lo ti kha lucidesa zirtir na tangani a chumi ne wang chuan he zirtir na hian afang thui ema apoi tak zetani ti kha kan soidu ani ti chuan he Kohhran hi a hause ema sacrament pasari nei kan ti kha chung sacrament pasari te chu pathianin man ruang manga chung sacrament pasari te mang chuan a Kohhran hi ati thiang hima aum pui reng thina sacrament nung po hi englai po hi hian biagina hian reng ani in ne na kovel to khen point kom zelang atiang khan chung sacrament te chu eng tenge kan ti chuan amas sabera chuan baptisma chuan eden sualfa kan ni na chu paya kan sual nei lai zong apaya ti chuan Krista fa min siama ti chuan Christian kan lo ni ta kan pian thar ni mi thar kan ni kan pian ken sual zong chu ti thiang hi mani chumi ni wang chuan he ta thu thung hui huna sertan pha ngai to lo
sertan aya chuan baptisma man alo ni ta a chu he a Kohhran ina ti thiang hlim na a tho na sertan ni lova baptisma mangto tura minti na chuan ni a isuan ngai te thileng kim ka siam tharta atiang khan voinia chuan baptisma kan lo mangta a ani baptisma chu sandam na tuan thlinga ni em kan ti chuan ni amaro chu baptisma kan chan nu pon sual kan lati thei kan dam reng chuan sual tam tak kan lati thei ni baptisma khan kan chan lim khan thi tai lawan ram kan kai nge ya amaro chu van ram kan amaro chu kan thi baptisma kan chan nu khan sual tam tak kan lati le thei ni ti kan sia chumi ne wang chuan isua chuan min khongai ma sual kan lati le huna eng tin nge kan in rem le theyang ti kha pathian chuan angai tuani keimani ngai dana lalpan min ngai dam lom ti kha thei mai lo kapin dan chungri la ka tong trai lalpa min ngai dam ro ka tia wa min ngai dam turan ni reng lo bible kan hutlat lo kha tia ngai dam dil turin chumi ni wang chuan ami ten baptisma kan chan nuwa khan sual kan leti le dona ni te fia ta wangin min lainat ma a Kohhran hne na po he lein phuar chu wana ka phuara he lein phel chu wana ka phelam ti in thut hung alo da dai ton ni china kan soi tong khan so hana bung som nia khan he leya tu sual poi ngai dam chu ka ngai dam anga tu sual poi ngai dam lo ka ngai dam lo ram ti le ta apostol ten he na amimal taka thu nei na ape ka ni aswal ngai dam theina thu nei na kha chu confession ani min sual kan ti a pathian ngai dam na kan chan don chuan aruat pui thiam a Kohhran pui thiam bik ne na kan puan ngai ni chumi kan puan chuan lalpan min ngai dam don ani engti nge chu kan fiat fa patlan bo wa min khil vek to fa patlan bo kha sumal lo nei to lo nu kha na avain khoral nu khan alo re theita apa ne na ti ratuma chuan na kal ta nang ani kha apa ne na confession a kalani chu isuan kha te kin thu soina khan eng tin nge confession kan kalanga eng tin nge kan sual bol lo tak te chu pui thiam te ne na kan puananga eng tin nge ngai dam kan yang ti zong kha te kin thu khan ron soi lam vek afa pa po kha wakala apa ne na ni ku vonga kapa wa nami chunga le I chunga thil ka ti suala ti kha apa chunga khang kapa I chunga thil ka ti suala ti mai reng lo kapa wa nami chunga le I chunga thil ka ti suala fa pa vo tlak ko kan italo ti in soi zo kani chu wangin confession kan kal hian khatiang chiak khan kan kala chu pathian rem ruat ani ngai dam kan di hi kan chiang thei tlat awang chu pathian rem ruat le pathian thuthung ani tlat awangin Bible mil pon hanin ila adik tlatani chumi ne wang chuan kan han entry na Bible mil thapin sual ngai dam hi kan changa sual kan puanga sual ngai dam na kan changani tina dang le chuan nem he na sacrament te lo om le a chung ten te po chu Christian puitling kan ni na en tir na ni a Christian puitling kan lo ni a rin na puitling kan lo ni to chuan Krista chan chin tha puang dar theitu kan lo ni to khan bishopin nem he na sacrament hi min chan tir thin chu sacrament pasari zinga pakhat chu alo ni le a tin pui thiam na tho mun thiang lim voinia Kohhran en kol tu apostol te na chun zoma voini thenga kal pui tu te hi heng ho teng te hi sacrament pui thiam na nei tlat an nia chu wang isua ngai point heng pui thiam te hi azir tir te na chun zom tu te hi avo bi ka nang ni min thang lo ke man ka thang chu ni tia thuthung alo da kha ania chu wangin heng hi sacrament dang alo ni le a dang le chuan Eucharist thiang lim kan nei le chu isua taksa le thi sen in thoi na sacrament hi ni a chu tu po Krista taksa emo athi sen in piang chuan chatuan nun na kan nei ni ama na suya ka taksa in ka thi sen in chuan chatuan nun nan nei to nikin ne ka kai thong chu mi tiani chumi ni wang chuan he sacrament nung hi aro pui ema ama isua nge ina min tiam min promise ani wangin a Kohhran ngak turo pui tak sacrament nung ani ti kha kan sia tangai tin in nei na sacrament telom le zel chung sacrament chi frang mang chuan he Kohhran hi a choma a en kola nget takin a phuat la ni ti kha kan siat apoi mo tak zetani ti kha kan soi le duwa ato bera kan soi du chu voinia chuan
เขาเวลาคริสเตียนกงทันอินเตียตามมาสิ่งลี้เลยสร้างทุ่มช่วงอมตัวนี้ยังติงเฮติยังกงทันนี่เราเปลี่ยนใจไหมมีสิ่งที่เห็นกงทันกันดินเทมีที่กันเอ็นชวนไบเบิลให้เกี่ยวชวกเฟกไหมล่ะมีสิ่งที่น่ากงทันดินเทน่าทุนในนักกันในหิมหุตุรมเร่งเรานี่อามาอีส่วนดินตัวง่ายที่เราเนี่ยจันจินชากันเสียชวกันอาศัยเร่งเราจู่วางินกงทันจู่อีสัวคริสต์ตานี่อันนี้จู่กงทันลูนี่กงทันจู่ตักษานี่จู่วางกงทันข้ากัลสวลเทโลกงทันกัลสวลakal sual ni titu te chuan Isua Krista alu ber kha kal sual kan ti nani chutiang titu te chuan Isua Krista khani kal sual tian pu ni ti kha kan ria ta tha chu wangin tirko te thil ti apostol te thil ti kan en chuan hetiang thil lo la theng tur rin san na lo la theng tur hi a em an thelok sa veka kan bible thiang hima ti hian kan honi pathian ko khan afa pathisena alei chu chom turin nangmani le in beram te tan phim khuru tharau thiang himin an chunga ho tua tan ada cheu hi kakal nuin in zinga ching hnia kol ten lo lu tang beram te chuan zo lowang ti ka ria in zinga mi nge po hian zirti na diglo zirti ri chewin an mani zui tua mitam takan la siam don chewni ati chu wangin voinia kathlik ko khana tanga chuak ta kan pui thiam zirti na dik lo zirti te hian khatiang khan mitam takan hruai chuakan iti kan ria ta tha chu wangin a ko ran dik hi om puya akal san don lo he ko ran hi chatuan thlengin om don ani he ko ran mang hian lalpan ami te min hruaya nowalonga chuang te chandaman niang khan he krista longa chuang te hian ram kiam lam kan pana chuan chatuan nun na nei turin van ram lu turin he ko ran hian chu ram nuam pan chuan min hruai zelani ti kha kan soidu he kalo me